Lei leh van siamtu leh engkim siamtu awm lo ata awm a min dintu chuan hringfa engmah lo leh chawmkai lo te min hmangaihin kan tan i nun i hla. Zanin thlenga a biak buk thianghlim a, a mite min hruaikhawmtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. In zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se. Aw hnam tinreng te u, Lalpa chu fak ula, mi tinreng te u, amah chu fak rawh u. A ngilneihna chu kan chungah a nasa in, Lalpa thutak chu kumkhua in a awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u. Chungnung bera bihrukna hmuna awma chu Engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thuah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a ni a, ka Pathian ka rina chu a ni ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo lak hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che a ni. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan a tharin mal min sawm sak rawh se. Zaninah i kohhran ho te nangmah fak leh chawi mawi tur leh nangmah chibai buk turin mi hei zawng hi min hruai khawm a. Lalpa vawiinni nilenga kan hun hman zawng zawng te i malsawmna min chantir a, i thlarau thianghlimin min kaihruai a, Min awmpui avang hian i hming kan fak che i hnenah lawmthu kan hrilh a che. I ropui puan chhuah nan nangman min hmansak a, mal min sawmsak tur chein i khawngaihna kutah kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn inkawl tir e. Amen. Kan za Pathian hnena kan lawmthu sawina amah kan fak leh kan chawimawi nan Kristian hlabu number 433 ka chhandamtu min vengin a hnai reng thil eng pawh lo thleng se ka him a ni thlipui leh ruahpuian min thuk ru a a kut phah ropui chungah tiin Pathian fakin he hla hi lo sang u. Zanin inkhawm min hruaitu hi Rev. Lalawmthanga a ni a, kan Speaker hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla leh ang. Tichuan Crusade hlimawm tak kan nei chho va, zanin hi a tawp zan tur emaw kan ti a, kan ui hle a mahse Pathianin a mite min ngaihtuah em a, tah chuan hun min pawhsei sak hlek a, thawh leh zan thleng khian Crusade pawhsei a ni a. Chu kan tan a tawk chauhin Pathianin ro min rel sak a, tah hian thu pawimawh tak tak a hma kan la zir loh, Thlarau Thianghlim thu te, a chan dan te ah thil chi hrang hrang pawimawh tak tak kan zir dawn a ni. A zawng kha zanin a kan ngaihthlak theih chu ni e. Kan District Evangelist. Pu H. Zoliana'n Pathian hnenah min hlansak dawn nia thil pek lak khawmna nei ang. Lalpa, Zaninah i kohhran ho te thlarau lam ruai kil ho tura min hruai khawm leh hlawm avang hian i hming ropui kan fak ei hnenah lawmthu kan sawi e. Solo, Malzai, Pathian fakna hla sa turin tlangval Biaktluanga Bitea i lo sawm ang. Zirtir ta chu Lal Isua leh lui chu kanin thlamuahin an awm. Thipui hlauhawm chuan a rawn hnuai a, ani chu lawngah chuan a mu si. Kan boral hi i duh em ni? Tanpui ngaiin kan rum asin. An au thawm a Isua a rawn harh. Inrinna khawnge tiin a zawt. Zankhua a tawng ṭaiin i chakna hmang zovin i rum maw? I au thaw chuan i Lalpa a kai tho. Oi aw hria lawm a bang phar tur i ni e, i tap thaw ma i Lalpa a tho ta. I mang an laiin muhil si maw thlipui hrangin a nuai che lui thuk tak chunga mahse lo nghak hram la muan a lo thleng tur chu a tawngkam kha chauh pawh i tan a tawk e. Zankhua a thawng ṭaiin i chakna hmang zovin i rum maw i au thaw chuan i Lalpa a kai tho. Aw i aw a hria lawm a Ban phar tur ni e i tap thaw ma i Lalpa a tho ta. Aw i aw a hria lawm a ban phar tur ni e i tap thaw ma i Lalpa a tho ta. I tap thaw ma i Lalpa a tho ta. Ka thinlung sual bawlhhlawh hnu kha i temple ah chantir la tih kha kan sa ang a, tichuan kan sak zawh kan thuhriltu sawm nan ngai loin a lo ding chhunzawm dawn nia. Zanin Crusade zan sarihna thleng maia min hruaitu kan Pathian a hming thianghlim fakin awm leh rawh se. Hlim awm hle mai. Lalpan a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lo a ti a. Zana lo kalkhawm te hi mihringa Inhipkhawmna a ni lova, mihring chanchin ngaithla tur kan ni lova, Pathian thu ngaithla tur kan ni a, a thu ngaithla turin amah vekin Pathianin min hipkhawm a ni. Ka ngaihtuah thin a, Pathian hian mitling ber te pawh, mi mawl ber te pawh, A duh apiang mai te hi a koh chhuah te hi a hmang mai a ni. Tling lo kan tih, fel lo kan tih te, Bible-a Pathian mi hman te hi han en ila. Mosia chu tualtha hmang pa a nia, ka sawi thin. Gideon-a chu Manasseh thla zinga mi hnam te ber, hnam mawl ber ka ni a ti a. Jephtha chu Nawchizawr fapa a nia. Jakoba chu bum hmang a ni leh a, Isaka lah dawt a sawi leh bawk si. Chuvangin Bible-a mi ho Pathian mi hman ho hi han en ila, an lo nasa bik lo ve. Thuthlung thar han en leh ila, Tirhkoh Paula mi hrat khawkheng kan tih ber chu a hmasa a nun hmasa chu Kristian tih duh dah tu kha a ni ve mai a. Petera te kan en laiin sangha mantu an ni a. Chuvangin Pathian hian a ko chhuah te reng reng hi a hun takah a thuam mai thin a ni. Tun tumah pawh hian Pathian leh amah leh amah a in puang a, hlum bel he lei vaivut kal tlangin kan zingah Pathian a inpuang a ni. Pathian a chawimawi duh ber chu mihring a ni lo va, Lal Isua chawimawi a duh a ni. Chuvangin zanah pawh hian kan nunah theuh hian Isua chawimawi a awm chuan kan crusade hi a hlawhtling a ni. Chuvangin kan rilru leh kan ngaihtuahna zawng zawng te kan nunah Isua'n lalna chang theuh sela, kan thuchah ngaihthlak tur te pawh Pathianin Thlarau Thianghlim in hriak min thih sela kan hlawkpui ngei ang tih kan beisei a ni. Zanah Pathian thuchah kan ngaihthlak tur atana Zawlnei Eliza leh Elisa nun atangin Pathian thu kan zir ang a, kan thupui atana chuanin khawilai nge I thlen ve? Khawilai nge i thlen ve? Gilgal-ah nge? Bethel-ah nge? Jericho-ah nge? Jordan-ah nge? Chumi pali-ah khawilai khawilai tak nge i thlen ve tawh? Tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho dawn a ni. Kan in nghahna chang turte han chhiar hmasa ila, hmun hnihah chhiar ila, pakhatnaah Lalte pahnihna bungkaw Lalte pahnihna bung hnih changkaw thu hi chhiar hmasa ang. Changkua changsawm Lalte pahnihna bung hnih changkua changsawm Tin, an kai hnu chuan heti hi a ni a, Eliza chuan Elisa hnenah, I hnen ata lak bo va, ka awm hma hian eng nge ka tihsak ang che mi dil rawh, a ti a. Tiin Elisa chuan, I thlarau chan hnih chang ila, a ti a. Tiin ani chuan, Thil khir tak i dil a nih hi. Khir mah sela, i hnen ata lak bo va, ka awm lai mi hmuh chuan i chang ang a, mi hmuh loh erawh chuan i chang lo vang, a ti a. Philippi khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn. Bungthum chang 12 atanga 60 zo thleng hian an chhiar ang. Philippi bungthum chang 12 atanga 60 zo. Hmu tawh reng inti ka ni lova, Famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a um in ka um zawk a ni. Unaute u, manah. ka in ngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭalh ṭalh a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Thu thianghlim kan chhiar te Pathianin a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Khawi lai nge i thlen ve? Bethel ah nge? Gilgal ah nge? Bethel ah nge? Jericho ah nge? Jordan ah nge chumi hmun li ah khawi lai nge i thlen ve tawh? Mahni theuh kha kan lo inzawt dawn a ni. Kei hi khawi lai ah nge ka awm? Gilgal ah nge ka awm a? Jericho ah nge ka awm a? Bethel ah nge ka awm a? Jordan ah nge ka awm? Ka thlen chin khawi lai nge? Tih kha kan lo ngaihtuah dawn a ni. He thu hi Zawlnei Eliza leh Zawlnei Elisa nuna thil thleng a ni a. Ka duh em em mai a he thupui hi Pathianin min campaign nasa a ni. He mi Zawlneite pahnih, Pathian mihrat khawkhengte pahnih, Thu inzawhna a ni a, chumi awmzia chu hmun zawlnei Eliza hi a hun hnuhnung lam a lo hnai tawh a, chu a hun hnuhnung lamah chuan lak boin a awm dawn a ni. Chumi lak bova a awm hma chuan a hnung zuitu zawlnei Elisa hnenah hian Dil rawh, pek tur che ka nei a ni. Zawlnei Elis, Elisa, i hnen ata lak bova ka awm lai min hmuh chuan, Thlarau chan len hnih ka pe dawn che a ni. Chuvangin hemi chungchangah hian An bul tanna, an rawn zin bul tan chhuahna chu khawi lai nge kan tih chuan Gilgal a ni a. Gilgal tih chu chi hnihin a sawi thei a. Pakhatnaah chuan chakna thar lakna hmun tih pawn a sawi thei a ni. Joshua leh a sipaite ral an va do a, tichuanin an do zawh hnuah E chakna thar, thachakna, rilru insiam tharna, chakna thar an hmuh leh theihna turin Gilgal-ah an va let a, tichuan sipai ho zawng zawng chu Gilgal an va thlen leh chakna thar an zawng thin. Anmahni leh anmahni an in recharge thin. Chu chu Gilgal tihna a sawi tum pakhatna a ni. A pahnihna chu Gilgal tih chu nun bul tanna a ni. Beginning of life an ti. Chumi awmzia chu khawvel laka ta then thlana Isua Krista nena nun bul tanna tihna nen a inang a ni. Awmzia chu piantharna A nih chu, Bera, rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thaw chhuah a ni lo, Pathian thil tlawn thlawn pek a ni tia sual nih inhriatna Krista eng atanga keimahni thinlung thim thim zia min rawn tarlang a, sual nih inhriatna Eden bawhchhiahna avanga keimahni kan thlarau, kan rilru, kan taksa Setana sal laka ta chhuahna nun Krista nun bul tanna, nun thar neihna a ni. Chuvangin Gilgal tih chu nun bul tanna, pian tharna nena in ang tihna a ni. Galatia bung ni chang sawmnia Krista hnenah khen beiin ka awm ta. Nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo va, keimah hian Krista Isua chu a lo nung a ni ti a. Tuna ka nung hi kei ka ni lo. Kan pian thar ve leh, Aw, tuna ka nung hi kei ka ni lo, nun thar ka lo nei, keimah Krista nun thar ka nei kan ti a. Korin pahnihna bunga chang 70 ah chuan, Chu chu mi avang chuan tu pawh Krista a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta a ni. Thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Nun thar, nun bul tanna, khawvel laka ta serhran, khawvel mite anga awm thei tawh lo. Khawvel mi chuan Pathian an hre lo, ser leh sang an nei lo, anmahni duh duh dan angin an awm. Pathian mi erawh chu khawvel laka ta ser hran, Isua neitute erawh chu khawvel Pathian ro awm lo ho, Pathian ring lo ho laka ta. Lalpa chuan min ko chhuak a, min ser hrang a, nun thar Isua nena bul tan turin Gilgal-ah Lalpan bul min tan tir a ni. Hallelujah! Chuvangin Gilgal tih chu nun bul tanna. Sawnei, Elis, Eliza chu vanah hruai a chho, hruai chho a awm hmain an zin kawng tur chu Gilgal atangin an tan a. Eliza chuan Elisa hnenah, Elisa, Gilgal-ah hian lo awm la, kei chu Bethel-ah sawn ka kal dawn a ni, a ti. Gilgal-ah hian lo awm la, kei chu Bethel-ah sawn ka va kal ang e, a ti. A awmzia chu, Zawlnei Eliza khan Elisa hnenah, Gilgal-ah hian nun bul tannaah hian, chhandam hlimnaah hian, Pathian fa nihnaah hian nang chu lo awm mai rawh, Gilgal-ah hian lo awm reng mai rawh, a ti a. Mahse, Zawlnei Elisa khan, Ka pu, nun bul tanna chauh alawm, ka duh bik lo, Bethel-ah chuan ka han zui ang che, a ti. Bethel tih chu enge tih chuan nun bul tanna chauh kha duh tawk lo. Isua nei chauh kha duh tawk lo a, Bethel chu a awmzia tak chu Pathian nena inhmachhawnna hmun, hmuh theih loh Pathianna nena intawnna hmun tihna a ni. A ril a lim. Jakob-a'n mumang a nei a, a mangah chuan vantirhkoh chhuk leh chhoh a hmu. Genesis bung 28 chang 12 22 kan chhiar chuan kan hmu thei. Chuvangin a mangah chuanin Pathianin a rawn bia Genesis bung 28 chang 15 kan en chuan i hmaah i hnenah ka awm zel anga i kalna apiangah ka awm zel ang. Pathian chu a hnenah, Jakoba hnenah a rawn inlar a, hmuh theih loh Pathiana chu a mang ngeiah a hmu a. Chuvangin Pathian chuan helaiah hian min bia a ni, hmuh theih loh Pathiana chu ka hmu chiang a ni. Chuvang chuan Pathian nen hmachhanin, hmaichhanin kan inbia a ti a, Pathian nena an inbiakna hmun chu Bethel a vuah. Hmanzan lawk khan kan sermon in ka hria. Unaute u, zaninah hian hmuh theih lo Pathian ah kan hmuh chuan chu Pathian hmuh theih lo Pathian ah hmuh theih a kan biak ei a kan hmuh hi chuan maw keimahnia huaisenna min pe a, hmuh theih lo thlarau a awm Pathian Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna hmun apiangah zalenna awm a ti a. Chuvangin kan Pathian thlarau a awm chu hmuh theih ngei a kan biak fuh chuan kan huaisen a, tichuanin aw Lalpa hi kan lamah tang a ni tih kan hre thin. Hallelujah! Abrahama chuan Pathian a be ei a, Pathian a bek eina hmun chu Jehovah Jireh a vuah a. Jehovah tih chu amah a lo awm Pathian tihna a ni. Bible hi kan en chuan Pathian be e ho reng reng hmuh theih lo a, Pathian nena inbe fuh ho reng reng chu unaute u a be fuh lo, hre chiang ve lo ho ai chuanin a hriat chian em avangin rinna kawnga an huaisen a, an zinga an hnenah hian Pathian a awm dawn tih an hriat avangin an lam atang chu Pathian a ni tih an hriat avangin huaisen takin ke an pen thin. Keini pawh kan nih ve kha maw? Isua kan nei a, chhandam hlimna kan han chang a, aw khamia Pathianin min han chhandam chu a Fapa Isua Krista kal tlang a, kan sual zawng zawng min tlen fai a, vur anga var a, nun thar min han nei chuan kan lawm lutuk a, aw Lalpa, lawmthu kan hrilh a che, kan tia kan lam vut vun mai a, Bartimaia chuan nun a hmuh ve leh a mit a men thei ve leh Pathian a fak loin a awm thei lo, a lam a, e a tlang au ang khan nun bul tanna Gilgal-ah khan kan lawm tawh nen Bethel kan va thlen chuan unaute u Pathian nena intawnna hmun a lo ni. Pathian ming vangin awm rawh se. Bethel i thleng ve tawh em? Gilgal-ah khan ngei awm, Bethel-ah khan ngei awm. I be ei tawh em? Chhandam limna ah cho khan a mi la awm. Lal Isua hi ka tan a thi a, tuna ka nung hi keimah ah hian Krista nung a ni tih ah khan ngei awm. Aw Isua ka nung a chu ka hre chiang, ka biak a Pathian a hi ka be ei ve tawh, Bethel hmun ka thleng ve tawh tih hi i chiang ve tawh em? Lalpan a zawt che a ni. A huaisen thei khawp mai. Pathian an biak ei tak tak chuan helaia testimony pakhat sawi ka duh chu Bethel-a hmuh theih loh Pathiana kan biak eina dan zana han sawi lan atana ka duh pakhat a awm a. Bible sikul ka kal a, MDiv ka zir a, In kan luah a, ka fate sikul an kal vek a, in luah man pek a tul a, ka Bible sikul fee pek a tul a, ka fate sikul fee pek a tul a, electric bill pek a tul a, buhfai man, buhfai leina tur sum a tul bawk a, nu berin fanau enkawl a tul bawk a, hna a thawk thei si lo. Pa ber sikul kal bawk, fate sikul kal bawk, nu ber thawh theih chu vawk vul chiah kha nia. Vawkpui pakhat hi kan nei ve a, ka nuin a thih hma khan talh lo vang. Hei hi chu in ka pui chhuah dawn cheu ni, hei hi in nei in intun din nan lo hmang ro a ti a. Vawkpui pakhat kan vul ve a, no kan nei tir thin a, kan nu hi a tawngtai a, Lalpa hei kan vawkpui no a nei leh dawn a, Vawk naute min pe rawh a ti a, a beisei dan angin a pe lo va. Tawngtai leh ang niang thian hi hei vawkpui kan nei a, he kan vawk hi kan inrin chhan ve sia ka ti a, ka peih tawh lo ti a, engah nge ti a, ka a hmasa pawh khan ka tawngtai a thleng lo alawm a ti a. Nan ni lo, tun tum hi chu maw chiang deuh fek fawk a Lalpa hi dawr a tul a nia. Hetiang hi tawngtai ang ka ti. Vawk naute pasarih kan dil ang ka ti. Chutih hun lai chuan a pa man hi that deuh tlangpui ah a pa a pa pali a nu pa a nu pathum vawk pa kan hman zawk veleh khan kan vawk chu kan tawngtai ta a vawk naute pasarih a pa pali a nu pathum Zingkhua lo var, vawk note pasarih, a pa pali, a nu pathum, vawk chaw pek leh a lu chungah kut kan nghat a, Lalpa, he vawk pui hi note pasarih rawn neih tir rawh kan ti a, ka fanu pakhat phei chuan a nu hnenah, Hey, na nu lo en teh, ka pa hi vawk lu chungah tawngtai a nia. Vawkpui pakhatin no a neih hun tur chu inhriat theuh kha, thla thum bawr vel chu a tul a. Thla thum bawr vel chu zing leh tlai, vawk note pasarih, a pa pali, a nu pathum, tlai lam a rawn ni leh, vawk note pasarih, a pa pali, a nu pathum. Tawngtai apiang khan tuk leh zan khanin kha kan thupui kha kan tawngtai ta zel a. Thla thum a nei hun a rawn ni a, tleivarin biakina kan tawngtai a thalai rual ho nen. Tichuan, zingah Vartianah ka haw phei a, ka thenawm khawveng ten, E thenawm pa, thenawm pa, in vawkin no a nei sin, an ti a. Chhungte ka kai tho a, rang thei ang berin kawmchar lamah kan va kal a, kan vawk in chu a dawhsan hi nia. Kan han zawng a, kha kha kho rawn la ro kan ti a, kho an rawn la, vawng naute eng zan nge zawng vat vat ro kan ti a, pasarih kha tlin a tul, tlin lo vaih kha chuanin a thlawn dawn chiah, an han zawng vat vat a, ka pa vawng naute pasarih, hei ha hallelujah. Eng zan nge pa, a nu eng zan nge kan ti a. Chutah chuan i hei chu a pa, hei chu a nu, hei chu a pa, hei chu a nu an ti a. A pa eng zan nge pali, a nu eng zan nge pathum, Lalpa ming chu fakin awm rawh se. Vawk naute pasarih, a pa pali, a nu pathum, hmuh theih loh Pathiana chu vawkpui mang ngei khan Lalpa chuan hmuh theih ngei khan a rawn inlar hi chu e, hmuh theih loh Pathiana, Pathian kan hnenah awm ngei Bethel, Pathian nena inhmachhawnna chu a takin min chantir a, chumi ah phei chuanin unaute u, ka Pathian biak hi a chiang lutuk a, huaisenna hlirin kan khat. Tumah hi kan kher tawh lo reh reh. Lei leh van neitu, engkim zawng zawng neitu Pathian han biak ei mai chu keimahni chauh hi mi Pathian be ei tih palh awlh tak a ni. Kal dan te pawh hi dang deuhin ka hria. Mi dang hi be ei ve lo anga ngaihna te awm a. Kohhran upa te hi hmuh ro a awlh khawp mai a. Pastor hi in ro zual emaw tih tur hian chulai bawr vel chu in fimkhur chu thu le. Kan ringtu nun hi maw in ngaihtuah chiang ve ngai em? Helai bawr vela Pathian han biak ei hi chuanin mi ho hi hmuh ro, rawngbawlpui ho hi thenawm khawvenga leh rawngbawlpui ho hi hmuh ro hian awl thei khawp mai a, a lam ho pawh saw a ti ve mai mai ni sa an la ti tal tal. Helai bawr vel tui nut zual lai ka ti mai. Lalpa hian a awm ngei a ni tih min fiah lai, min hrilh lai a ni a, chutah tak chuanin mi zawng zawng thenkhat Pathian be ei ve lem lo, inhmang em em, kohhran a lo inhmang em em te hi hmuh ro hi a lo awl khawp mai hi a lo ni a. A chutih lai ber te chuanin aw, rawngbawla chhuah palh te awl lutuk a nia. A nut zual lai deuh te khan kan ram Kristian, Zoram Kristian min ti chhetu chu helaia a nut zual lai, helaiah hian Pathian kan be ei a, keimahni chhungril lam in man tawh lo, keimahni cho i mi be ei tih lai bawr velah hian chhuah palh a awl khawp mai. A la dik lo, a la tui a la nu lutuk, a la inthlifim lo, la chhuak suh. Stop! Nghak leh hrih rawh. Zawlnei Elisa chuan Zawlnei Elisa hnenah, Elisa, nang chu Bethel-ah hian lo awm rawh. Kei chu maw Bethel atang hian Jericho ka kal dawn a ti. Bethel atang hian Jericho-ah ka kal dawn a ti. Jericho tih chu enge awmzia tih chuan Bible-a min zirtir dan chuan Jericho kulh kha Joshua leh a sipaiten an va bei a. Joshua bunga chang 13 18 ah Joshua bungruk changkhat changa thu kan en chuan Israel sipai Joshua leh a hote chuan Jericho kulh an va lak dawn tum khan an va en khan Jericho kulh kha lo chhah em em mai a. An sawi dan tak phei chuanin Rahabi lehkhabu tih ka chhiar lai chuanin Jericho kulh chanchin khan rawn ziak a. A history ah chuanin Jericho kulh kha sakawr tawlai lir hi paruk a tlan rual thei an ti a ni. A rualin chutiang kawpa kulh chhah leh nghet a ni. Khawvel kulh bang sei ber chu Chinese Wall a ni a. Chinese school bang saw nia. Chutih rual chuanin khawvela thlanmual sei ber pawh tuna Chinese school bang hi ni. Chinese school bang saw khawvela thlanmual sei ber an ti, Great Wall sa. Sei dawn tia tia sin. A chhan chu an siam lai khan mitthi an tam lutuk an ti. Chuvangin Jericho kulh pawh hi a chhah tha hle a ni. Joshua leh sipai ten an va en khan Lalpa, hetiang ang kulh chhah tak mai heng Jericho ram la tur hian engtin nge keini hian kan tlin dawn a mi? Kan neh theih dawn a mi? a ti. Chutah Pathianin a rawn biakna chu Joshua a rawn bia, Joshua! Jericho kulh saw i la dawn. Jericho ram hi i la dawn. Chumi lak dan tur chu nangmah chakna ni lovin Pathianin a pui ang che nga, Pathian in hnenah a awm ang a, Jericho kul hi vawi ruk in hel ang a, a ni sarih nia chuanin tawtawrawt in ham ang a, thuthlung bawm in zawn ang a, chumi ah chuanin Pathian in hnenah a lo che ang a, Jericho kul hi aman a chim ang an ti. Chumi awmzia chu Zawlnei Eliza khan Jericho ah ka va kal ang a tih khan Elisa khan ka pu kei pawh ka zui ve ang che ti. Bethel ah ka awm duh lo, Jericho ah ka zui ve dawn che ti. Chumi awmzia chu Jericho tih chu unautu zawlnei Elisa khan Jericho ah a zui duhna chhan chu Pathian nena inbiakna maiah a tawk lova Jericho kulh thiah a tul tih kha a hria. Chumi awmzia chu vawiina keini nunah chuanin nangmah leh keimah ah. tisa dan kulh nghet hi ṭhiah a ṭul. Thlarau mitin Pathian min hmuh tir rawh se. Nangmah le keimah Jericho kulh cu he kan thinlung tisa mi zia pianthar tawn hnuah mahni inn man thei reng reng lo. Tin tisa thil ti te chu a lang fiah a ni. Chungte chu hengte hi ni, inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, duhamna te, huatna te, inhauna te, chikna te, chapona te, ngaihtuahna sual te, aw intihveivungna te, vawiin nia nangmah leh keimah a kulh nghet lutuk awm hi maw? Unaute u, pianthar tawh hnu hian Isua nei tawh chung si hian keimahni kulh nghet tak awm chu tisa dan Pathian tilawm thei lo keimahni ah hian a awm a, chu chu sawi thiah a tul. Hallelujah! Tisa dan man lo hian rawng kan bawl thei a ni. Pathian fa ni em ni tawh, Pathian a be ei em be ei tawh, Pathian be ei ve tho, mahni nun in man thei reng reng lo. Tawngtai tam leh a tai tam lo hmusit nghal mai. Kohhran tana in man tam leh a hmang in hmang ve lo hmusit nghal mai. Thil pek tam leh a pe tlem ve deuh a pe tlem ve deuh chunga hmu thei nghal mai. Mahni thil ti that chhuanga he keimahni Jericho kulh hi thiah leh a la tul. Kan ram Zofa Kristian min ti chhetu chu midang an ni tawh lo. Keimahni zingah hian a ni. Keimahni zingah hian a ni. Chu chu enge kan tih chuan keimahnia kulh nghet tak mai Jericho kulh hi sawi thiah a nih leh phal loh chuan Lalpa lawmna tak tak rawngbawlna thleng pha thin lo a ni. Thlarau mitin Pathian min hmuh tir rawh se. Chuvangin nangmah leh keimah Jericho kulh, nangmah leh keimah tisa mizia, Hebrai bung 12 chang ka chang nia. Chuti chuan unaute u, chhumpui nasa taka an thlirtu ten mi hual vel avang leh mi tihnawk apiang leh keimahnia sual bet tlat hi i dah ve ang u a ti a. Isua neitute hnena thusawi a ni. Ani chuan Pathian fa, Pathian be ei tawh kan nih hnu hian keimahnia sual bet, sual bet mai ni lo, min tihnawktu a la awm a ni. Sual bet hi chu la zia awm, min tihnawktu hi kan man lo ang tih hlauhawm a ni. Thlarau mitin Pathian min hmuh tir rawh se. Chuvangin he keimahnia sual bet tisa thinlung mizia kan man theihna tur chuan mahni a inman thei lo va, keimahni chakna in kan man thei lo va, chumi awmzia chu Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan, Thlarau Thianghlim kan chunga lo thlen chuan, Lal Thlarau Thianghlim pawl tharna kan chan chuan, Thlarau Thianghlim ina min khawih chuan keimahnia tisa thinlung mizia, keimahnia Jericho kulh hi sawi thiahin a awm thin a ni. Zona bung 14 chang 26 ah Thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hming a tir tura khan chumi ngei chuan engkim a zirtir ang cheu a, in nena ka sawi zawng zawng pawh hi a hriat chhuah tir leng cheu a ti. Lal Isua min zirtir, Lal Isuan ti rawh, ti suh. Lal Isuan chumi chu ngaidam rawh, Lal Isuan hmangaih rawh, Lal Isuan inngaihtlawm rawh, Lal Isuan thianghlim rawh a ti. Isuan a min zirtir zawng zawng hi keimahnia kan zawm a, he keimahnia sual Jericho kulh kan hman theihna tur chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen a tul a ni. Thlarau Thianghlim thlamuantu, zirtirtu ngilnei ber chu Thianghlimna sual hnena nun min petu damtein min hruai zel rawh. Hallelujah. Ani chuan in khawi lai nge thlen le? Jericho i thleng tawh em? Pathian chu i be ei ni mai thei. Lalpa chu i lo be ei ve thin a ni mai thei. Mahni nun in man miah lo, mahni Jericho kul man miah lo. Keimahnia tisa dan kan man lo ni chuan Jericho kan la thleng lo. Zawlnei Elija chuan Elisa hnenah, Elisa, nang chu Jericho-ah hian lo awm rawh, kei chu Jordan-ah ka va kal ang e, ti. Zawlnei Elisa, Elisa hnenah, Nang chu Jericho-ah hian awm la, kei chu Jordan-ah ka va kal ang a ti. Jordan tih chu han sawi fiah leh ta ila, Lal Isua rawnga bawl dawna baptisma a changna hmun a ni a. Baptisma a chang a, a chan zawh veleh Thlarau Thianghlim a chungah lo thleng mai ni lovin engtin nge tih? Thlarau rilru taksa zawng zawngin Pathian thuawihnaah Lalpan a hruai a, mahni duhzawng ti turin van atang lo kal ka ni lo, Pa min tirtu duhzawng ti tura van atanga lo chhuk ka ni. Chuvangin a Pa duhzawng ti hlawhtling tur khan ama duhna tel tawh lo. Jericho ah chuan, eh, Jordan ah chuanin a pumpui a, a nun pumpui inhlan na ni. Chuvangin Jericho atang chuanin Zawlnei Elisa chuan, E ka pu, ka duh bik lo, Jericho-ah chauh chuan ka awm duh bik lo, Jordan-ah hian ka zui ang che ti. I thlarau chan len hi ka duh si a, chuvangin ka zui zel dawn che ti. Hallelujah! Ka van duh em helai te hi. Chuvangin Jordan luiah chuanin Jordan lui va thlenna chu eng nge tih chuan mahni duhna tel tawh lo. Pathian in a mission, Pathian in a ti tur a min tih, surrendering life, in pumpek thakna nun a ni. Lal Isuan Jordan luia baptisma chan zawh ve leh a pa duh zawng chauh kha a ngaihtuah a. Zona bungli chang 34. Min tirtu duh zawng ti leh a hnathawh zawk hi ka chawtui ber a ni a ti a, amah in thuneihna chang tawh lo. Ka pa, he no hi ka hnen ata la sawn rawh, nimahsela keimah thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se ti. Amah thu a tel tawh lo. Chuvangin Lal Isua'n Petera hnenah, I naupan lai chuan i taiah i inthleng a, i duhna lamah i kal thin a, i lo puitlin hnu chuanin i ban, I phar anga midangin an thlen sak ang che nga, i duh lohna lamah an kai ang che tih. Chumi awmzia chu Jordan lui an va thlen chuanin Zawlnei Elisa chuan Zawlnei Elisa hnenah chuanin Jordan lui an van an han thlen chuanin engtin nge tih? I hnen ata lak bo va ka awm lai min hmuh chuan ka thlarau chan len hi i chang ang a ti. Chumi awmzia chu kan nun zawng zawnga Thlarau Thianghlim in a min hruaina aw ngai pawimawh a. Lalpa, e, he tuna ka thil tih tur hi i duh zawng a ni em? Lalpa, he tin tunah hian ka thu a tel em? Nangmah thu zawng nge? Tia mahni in en chiang a. Chutianga Lalpa aw chauh ngaichang mite chu Thlarau chan len hnih mai ni lovin an rilru an taksa zawng zawng chu Lalpan a hruai tawh a. Hallelujah! Chung mite chuan ram an la thin a ni. Ram an la dawn a ni. Setana kul sawi chhiat anga Pathian lal ram an din zel tawh dawn. Chumi atan chuan nangni keini a kohhran thianghlim hi Lalpan min ko a ni. Pathian ming fakin awm nawn leh rawh se. Ani chuan zaninah hian khawilai nge kan thlen ve le? Gilgal-ah khan mi kan lo awm. Thenkhat chu hmasawn an tum reng reng lo. Gilgal hi an duh tawk a, nun bul tanna, Aw, khawngaihna chhandam kan ni tih hi an la lampui tluk tluk mai a, hmasawn reng reng tum lo, hei lo chu an ti. Amaherawhchu Pathian mite chuan Lalpa ṭihtute chu Lalpan a hruai a, Gilgal mai kha kan nun tawmna tur a ni lo. Gilgal chauh hi a lo ni lo, Bethel-ah Lalpa kan ko ei ang en ti. Lalpa ko ei tawh, Lalpa kan lamah ṭang tih hretu ang chiangtu chuan Pathian Thlarau Thianghlim in a hruai a, chu mai ni tawh loin anmahnia Pathian ko ei ni tawh loin nun hi sawi chhiah a ṭul a ti. Hallelujah! Kan tisa thinlung mizia sawi thiah tur a ni. Tisa thinlung mizia sawi thiah tawh chuan thil dang a ni tawh lo. Jericho atangin Jordan-ah, Lalpa, tun chu i ta ka ni tawh. I thu thu in kan awm duh e. Kan he he hla kan sak nai chu rei tawh ti ro. Amara chu kan an zo che i thu thu in kan awm le lo. Chuain bawm phurtu pakhat hi a awm a, bawm phurtu pakhat chuanin a bawm phur tan tir chuan lung a phur an ti. Lung a phur a. A lungphur kha man a tam hle a ni. A chhan chu lungkhur han hmuh tawh chuanin aw tunlai hian lung man tam zia hi ka hre chiang ta lo. A lungphur kha tha a ti lutuk a, an kal zel a, aw lung hi ka zuar anga aw ka hausak pui dawn a ni ti. An kal zel chu a lawm tawh teh reng nen an kal zel chu thir khur a hmu leh. Lungai chuan thir kha a man a tam zawk sia, a lungphur chu bai a duh tawh lo, lung a paih a, thir a phur leh. Aw, thir ka phur leh ta, lungai chuan a va tha zawk dawn em a ti. A lawm tawh lutuk, an kal zel a, thir aiin thir aia tha zawk a hmu leh, rangka chak a va hmu. A rangka chak a hmuh chuan thir kha a ngai pawimawh tawh lo, thir kha a lui hlawn vek a, tichuanin rangka chak a phur leh. Aw tun chu rang ka chak a phur leh ta. Awi ka van chhar fu tak em. Hei hi a tawp na ni tawng a tia an kal zel chu a lo la tawp lo. Rang ka chak ai hlu zawk lunghlua va phu lunghlua va hmu leh. Enge i phur ve? Lung a mi phur, thir a mi phur, rang ka chak a mi phur, lunghlu i phur thleng tawh em? Khawiah nge i awm? Gilgal ah ngei awm, chhandam hlimna ah ngei awm, Pathian i be ei tawh em? Bethel i thleng tawh em? Pathian i be ei tawh hnuah Jericho nangmah nun in man tawh em? Nangmah nun man tawh hnuah Pathian duhdan angin ke pen ka tum ve tawh Jordan i thleng tawh em? Khawiah nge i awm? Thlarau mitin Pathian min hmuh tir rawh se. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan eng pawh ni sela kan thlen chin atang hian hma i sawn ang u a ti. Thlen chin atanga hmasawn tura koh kan ni. Chuvangin keini ho hi kan lam rei tawk tawh. Gilgala kan awm rei tawh, Bethela pawh kan lo awm tawh. Haw u, tiam chin lam panin i kal zel ang u miang. Hnung lama thil awmte chu theihnghilhin, hma lama thil awmte chu umin Pathian ina min hruai tumna kal thleng turin i inbuatsaih ang u. Lalpan a thu kan sawi te kan zavain mal min sawmsak rawh se. Lei leh van siamtu leh engkim siamtu awm lo ata awm a min dintu chuan hringfa engmah lo leh chawmkai lo te min hmangaihin kan tan i nun i hla. Ka lo va han hre fiah.